ole tuna kan hmu mek hi rial ta ania hliappui khua thil thleng ania he chanchin hi thudik nge ni ti han fia kan du awangin hliappui khua a om mek tuna hian biak po na kan han nei don ani ti chuan he rial ta khun hi voin tai lama ruwa sur a khan ania he rial hi atam em a in engemaw zat chu a him lo ni in kan hria a tun huna hian a hliappui khua cheng mek te biak po na kan nei don ani hello usomte Oi. heta I PC shati ida mem Dami. hliappui atroi la Oh. Hey, Rial tla vel te kha I enge alo tla tak tak kem nge tla lau ti vel te kha kan shedu a. Oi, tak ke tu bom tu ban na sa kalom. Ente artu chat chat te kha kan lo mu a tu tu. Ya. Hey, ke ma han channel ka nei ve mo tu tu minon share ni tu chan tu ta chan in hey upload tu kha minon thon ve ni tu ngoi ro hliappui mi nge ka biak lo chan I ka post ngam lo ka ti ni tu chuan Poso. fakte ya ka va bedona fakte lo switch off ya mo I tu tu I CEO nu number nei da mem ka cha chan enge darin za thun ve la chu thenge shim shimin Oi, dar le tan ve bol ve ni le da ni le tan da ni le da ngai kai ti an ni ve nei. Ani tu aron tla de top pani mo tu na re to em Về đây tôi ôi tôi luôn tôi cứ mua suối quan tâm số tiền cái khát rất là mua ini bukan him lâu ra enge quarter set cha acha em ti maila em chung với thà affair nó sao mà oi ka van khong ai cheu ka le sitting room chuan affair ron tale tu rang ve khan om bem nge om chang lo om chia lo tôi này phân chia chả mà hay là khoa ani tu nya oi lo him ha re to ro đi tu lo ya lo top je tu ra lo se pang e number ka okay okay po ka lo se sia ka ni bele don ya ani ale ole tuna kan biak zota kha usomte nia ani kha Salvation Army ya kan commanding officer rongbola omek ania ama han phone kan du na chan kher po tun la ya chanchin diklo fake news atam thin em ya khatia han phone khanin athudik nge ni ti kha entu tenin lo shat na tur tang kan call ani a chuan he kan huang hian atlana sa em ama pu so yang khan I quarter nge po him lawa I tin mimal in ni se him lo tam taka omani I aizol te hiron thleng thameng I mashat lawa hi ni tun huna chuanin arial tla tak hi chu azia omlam pangani le a atla to lawa amero chu atlale theyangim ti chu an shebik lawa an khongai thla kom khop mai he atlana sabok sia